ngai thatu te chebai le vek ole ton chuma po hian a hma ang bokin poi khoina lung chhe thlak tak mai le danglam em mai kan ngai thlau le dona poi khoi tu ten poi soi mi alo laka khong ina tel mi alawa an che dan rap thlak tak chan chen kan ngai thlak tor hian zona tam tak a pian chhotir mai pia lama hinrim na po a om tir pha hial maya enge kan ngai thlak tor khe sian kan nuna zertir na yang ti shatorin a top thlengin min lo ngai thlak sak le cheu donia kumsang ni pariat September ni som pakhat ni in Malaysia ko thlera chuan anin lampanin kumsom parok mi li ing sing chu manmo tak hian a chena hmun kolai lam chu apan meka achunga chuan engthil nge lo thlengang ti po ngai to lo chuan in lama achungte ama lo ngak tangtang tu te omna lampan chuan ralmong tak hian akal zela mase himizan hian ingi chungda chuan an fanu chu adam lai mel an mule to don lo tlat mai he case Malaysia high school zerlai kidnap na case lar tak mai a hun lai mai po ni lo kum tam tak aral to nu po a mi puitena an langai ven reng thin case ani nge li ing singi hi kumsang kha zakwa sum ko pahnia khan Malaysia kho pakhat Johar an ti alo piangin Sultan Ibrahim High School kulaya lekha zira an chung kwa hian an fa pathumna din mun chel mekin u mi chia pahni le naw mi pa pakhat ania mi che in vong fil fai tak ni in alan dan hi angai pui mo hle maya an skula chuan ama aya mil thazok om tir chu du lo top mi ani awang chuan a theidan kong sang sangin a in chena te po chu a thlak danglam na sa thin hle a chumi ani awang chuan an skula chuan alang sarin alan dan moi tak ringot mai ba ka azirlai chena theito pachwa thina wanga a lekha thiam na le a mil thadom na awang hian an skula chuan ama shilo tu anom lo ati thei hial ome chutiang chuan junior exam na po ingi hi ati thapol ni in a classmate chuan an zirlaia an thiam lo tu chu ingi hi an zot wawa ama po hian a phak ang tokin a thian de chu an zirlaia har sa tak tak te chu alo shilfia ve thin ani heiba ka hian ingi a chuan meichhia tena an du thu sam zong zong a om kim vek emo ti mai tur hian a thil ti ve na zong zong a chuan a thaber pol ani si a lekha thiam mai pialama a mel thabok nen a meichhiat pui tam tak te ai chuan a din mun chu a thazok zel emo ti mai turang hi ani hiala in a thian tena an soidanin ingi chu thian kom thiam tak mai ani thuti le tuti mai tan po a mi zengai na tom tak ani thuti an soya chu mai ni lo hun ol ani pho chuan a thian de chu parka te te chhapui thinin ei tur te ai pui fawa a thian de tan chuan engkim ti a huam ti la adik ber ome hei baka hian ama to ka me chi in ring ve tok tak ani na le a mel that ema wang hian ama angrol mai ni lo mi patam tak chuan chai thluk tumin an hel kwal na sa thin hle maya ma se ingi chuan thiam tak mai hian ama nei tu mi pa te chu alo nar mai thin ani heti lai hian ingi te chung kwa hi an khosak a har sa ve thin hle maya a phak ang to ka a chung ko ta na in nga na tlak ani ve ngei thenan ti in an school ban to hnuwa chuan shopping mall lian ve tak mai pakhata thomnu zorna dora chuan a in hlo ve thina chuta asum mu te chu ama mo leinan tia mang thinin abang zong chu in chum khura man turatan a chunglut ve thina chu mai ba ka a thona dor nei tu te po chuan ingi chu an du sakin filan ti hle boka a chan chu an ma ni dor tu te biang bia ka thiamin ingi omlai chuan an ma ni dor tu te po an tam jok thin wang alo ni ni chuan kumsang ni pariat September ni som pakhat ronin her sokin ingi chuan ati dan pa ngai ang bokin a school bana chuan ain hlo na hmun thomno dor lam chu apan lia zandar somvela dor po chu kharfil in anin lampanin a ho takngala nile nga lekha zer to hnuwa na a thole awang chuan ingi chu a chau to ba ka adu ang point akal chak thei to meu lawa ti chuan zandar som pakhat a rik nu po a ingi alo la holo awang chuan a chung du chuan an na alak lo dewa ngain ngai thalo ne emem po nei lo chuan alo ho hun dor chu an lo ngak renga ma se darkar aliam me nu po chuan ingi chung du chu an fanu alo la holo awangin ngai thatakin anom hle hle thei to lo ani ber an fanu chuan mi sol tung palin to sol atoka chuan ngain arang theyang berin ingi chungchang chu police hena chuan an va report awata in a chung du chuan an fanu zon chan maidan po chu shilavin zan khwa in ingi lo ho hun dor chu an lo ngak taringot mai ani ti chuan atuk jingda ruk bor vela ingi chung du chuan ingi phone atang chuan call chu an dong to tlat mai
voi tam tak an fanu an kol po a alak theilo awanga an mang an fe to hnuwa a phone atang nge ya call an don le taxi awang chuan be se na lian tak mai ne chungin call chu an lo chang to wata ma se an be se na song song chu phone call lo tong mi pa chuan ati chen he chiang hle mai chu chapa chu mi pa ingi phone a ron be to chuan an fanu chu an hmule do ni chuan Malaysian poisa ringgit singruk chu petorin aron shil ta mia maya hi India poisa chuan noi som pakhat singruk sangli za sari somthum pasari vel ani ome ye chuan chu mi pa chuan ingi chung da chu bozui takngal bokin an fanu din mun chu a thalo hle ani ti chu ingi chung da chuan an she takngala he wang hian an hlo thona chu azol na sa in arang theng berin police hena chuan thil thlen nan chu an report zui le ta a chu vele police report chuan ingi chu dama mole tan ingi thenan chuan nu chuina chu an tan takngal ani ye chuan ingi chung da chu mi hausa tak an ni lo wang hian voi le khata poisa tam tak nei thei tur chuan an tan kong chu a ping hle maya ma se an fanu an tlan chwa thenan chuan za po sei lovin an hmel sha sang sang tu na chuan poisa te pu kwalin heti la hian police puin an na chu an thok ve reng thowa chu mai ba ka ingi ruk bawani ti she tu te po chuan ingi din mun der thon tur za chu lo sha in an mang ang tlang hlom tak zeta ingi chung de thlamwan tur chuan mi tam tak chu an ina te chuan kal khom hlomin an thiam ang tok chuan an lo thlamwan ve hlum boka heti lai me khian ingi chung te po chuan an funur bo tu ina hun tiam apel lo nan an funu tlan chuan tur hian sum tam tak chu lo pu kwal ringin an fanu dama an hmu let le ngei thenan hian an phi boy tak zet ani ber amai ro chu ingi ro bo tu khan man chho ani lo nan kol po kha second somthum ai re amangai me lawa chu mai ba ka mun sang sang atanga ingi chung te abyak thina wangin police tan po chuan no chuina chu all sam lo hle ani ye chuan ingi ro bo tu chuan Singapore border bul kolai atanga minute somli panga vel hla om mun pakhata thingbuk noya poisa chu aumang ang da top tur chuan aron pili ta a heta hian ingi chung de chuan an fanu ro bo tu ina adu ang zat ve Malaysian ringgit singthum sang thum chau kha an na neya ma se be ka chuan an mu chuang ang poisa an da hnuwa misol thupik ang zel chuan hun chu an hmang taringot maya ma se heta hian Malaysia police te chon mona wangin ing ro bo tu hi an man man lo chu mai ni lovin miswal hi poisa a hmo atanga bek zui theya om tamia lovin are ta hmak maya engwanga miswal chuan asum du zat mulo chung po are ta hmak ni ani angle ingi chunga chuan be se lo thil a thlengta emni I han ngai thazel don ti ang ye chuan himini vek zanda rok le min som panga hian police chuan motor pakhat manin achunga chuan mi pa la no pan mel tak tak pali an lo chuanga engi moti taka police te om tinuam lo thei tu riau an nin awang hian mi pa la no pang tak tak phena thuruk in thop awm nge chu ringin station a thuzo fia turin an la tak ngala anjinga pathum te ero chu police te na thu an zo fia hnuwa chhuati le ni in thu zo fia tura an shwal zinga upaber ero chu an na kol ri thunga heta police te na an rin hel an man te hi te kim hong kum som ni pahni mi liong sun long kum som pasari mi pung sun weng le pung ka wai kum som parok mi ve ve ti an ni a heta police te mitla tu ber chu an jing upaber kim hong hi ni in hetia police te na an ni thian za ho an rin hel na chan ber chu an motora khan ipakhata poisa tambe tok tak moni in an khe selai mek nen chuan in lei chena ani thewanga thu zo fia tura shwai an ni a ti chuan thu zo fia an ni nuwa police te na an sha chwa tak chu heng an mi man pali te hian kan sei tak mek mi bo ingi hi an sheweka abik takin te kim hong phe chu ingi bo tho a sha jwal rola ingi chung ti thlamwan tura an chen ina kalbeti singa khan atel nge nge a chu mai la ni lo police te an rin hlen na ti zwal tir em to chu ingi ro bo tu ina aphu zat poisa pe nge tura nor to po kha te kim hong nge hini in chu police tan chuan en nya mai mai the ani tatlat lo mai ye chuan police chuan chik takin kim hong a chu zona so thngalin reilau te a kim hong a chu police ma chuan a in pawng ta hlau mai kumsom paruk mi inga chu an tha nge ani thole arong po kulaya huan pakhata an pai thu asei tamaya heta athu sei bo sei tur hian
police te pawh kulaya ingi ruang an paina nia an soya chuan vakal tapatin ma an la ta ngala chuta chuan police a chuan hnim pikara ingi a kawng chin hnuai lam kang chhavek to chu hmungalin a hmai pawh chu a kang chhehnih hle ni in an hmuta boka ti chuan forensic team te chuan chu an rawng chhar thar chu an mi bo zon mek li ing singi ani ti an ti chiang ta ani ti chuan result a alan dan chuan ingi chu mi patmei chiana manpui ani lo ti hriat ani a rawng an hmu hma ni khatkal ta khan ingi chu a thi anga chhut ni in helaya rawng an paina hmun hi mi tena an tlo pu lutuk lo ram ani nge a alan dana hi finfiana ti bo ani thena na poi khoi tu ten ing hi halral tum ni in alang ta a poi khoi tu tena an rin dan chuan rawng chu halral vek ani hnu chuan tuma in an poi khoina an sha chaw chu an ring lova ma se do theina an nei tlem deuh ani ma na an du anga ingi rawng chu me na akan nat lo ta ka wangin halral talavin an halna bulloka hnimpik takara chuan an data ni in alang ta zawk ani ti chuan November ni somhni pali kumsang ni pariata khan ingi rawng chu a chung te na vui thei turin thonei tu te chuan an peta a ingi vuina hun sera hian ama leina to thatim tak chu ron pung khomin uitu po anga phian maya in police ten ingi thattua an man mi pali te thu zo fi an ni hnuwa mi pathum an chaw tir te chu in kung kaina an la ne wangin an man thale boka heng ami man te hian ama in pui khaina lian tham an nei om hriat an ni lawa in ingi an tha na man ra po kha mu alani lo bok ani engwangin nge mi che fel mil thatak mai ingi hi heng thian ho pali te hian annun na an lak sak tak mai le rinda na chuan he pui khoina khai pa ber te kim honga hian ingi hi ngai zongin voi tam tak ingi hi adu thu alo shel ve to anga ma se ingi hian lo no tlatin chumi awanga a thin rim chuan a thian te chu foi porin ingi hi an thata mai anga ngai thei anita a engche ange he tol thana bul channa hian thlingta angle ingi hian akum chong te meu chu ngai zawk nge chu alo nei ngei maya mi padang laka ram rifel taksiamin alaka mi pa an huang taw lo na to chuan a thei patopin ain siam rem thina poi khoina thlen ma thani vela tang khan te kim honga hian phone call le message in voi tam tak ingi hi alo ti boy pho to ani oma a che dan vel chu ingi tan po in nya mai harsa ani be to ni na lang ti chuan ingi chuan a bel pa ingzing hne na chuan kim honga che dan eng kim chu shelda vekin a thlawang ho sak tor po hian voi engim za chu alo ngien to boka ma se ingzinga chuan atongka chawin ingi chu thlamwanin kim honga laka chuan film khur hle tura a shilba ka anin karviang hum tur chuan arin tok thole apui tlin zia chawin ingi hne na hian kim honga chungchang hi a soi vele ka ma se kim honga la chuan a huang chu ron zau tul tulin ingi laka chuan a che boro tial mai si chutiang ani ta ka chuan ingzinga poin abial nu ngai ti thatnan tal tongkam ani to zia po chu shibeta in a thei angin ma chu alaveta ani amai ro chu ingi ro bo to hian ingi le abial pa inkar song hi a che da na tangin chiang takin a hria ani pe hle a chan chu ingi phone atang hian ro bo to hian ingi bel pa hi callin aba bebe boka ingi ruk bo ani ti a hriat khan ingzinga chu amang angin abial nu tlan chu ani thenan hian a theiang angin sumte po alo khon khom ve boka ma se engkim chu tlai zo to in ingi chu nungdama chan chwa the ani talau ani te chuan September ni somni panga kumsang ni pariata khan ingi thina chungchanga rin hlel poli te chu in ruk bo na le twal thana awangin Malaysia ko chuan thiam lo a chantir ta a amoi ro chu forensic team ten nu chheina an la zia fel thei tak tak lo awangin ko chuan an thutluk na siam chu tidanglam hlekin kumsang ni soma khan ingi case chu trial nei ani le ta a chuta chuan ko chuan ingi chunga leina na telmi alawa rong tak maya khosa to te chu khiturin an chung tho chu a rel fil sak ta veka ma se an thutluk na po hi ngai to thatle ni in poi khoi tu de zinga mi pahni de chu poi khoina a anin nam hnui dan chotin khitur khopa an chung thu rel thei ani le talawa te chuan te kim hong ti lo mi pathum te chu puitlinga an langai lo awangin an dam chunga lungina hriam taka hun mang tora hrim ni in te kim hong ero chu danin achunga chuan khongaina hlantir talawin thitura hrim anita ani amai ro chu kim honga chuan
poi khoina chuan in nam hnoina ani lo tho chu soive le no in ingi chu a thian ani thole achunga thilrap thlak tak thentir adu lo tho te soin khatia thil thlen lai po khan tol thana bulvela a om ve lo tho a soile tlat maya tin kim honga hi samsiam na thokin ingi chunga poi khoina rap thlak tak thlen ni September ni som pakhat kumsang ni pariat po khan a hna kal tho chu thunei tu te ni na chuan a soive fan fana chu mai ba ka chanhulama a than pa pakhatina aron biak thole a motor chu abial no len chwa puina na ho aron dil tho te soin ani po chuan a than pa ngina chu alo pom sakno a than pa chu a motor chu a ho ter ta a nilenga a than pa in a motor a ho nuwa a than pa chuan san lai pela chau motor chu ronda kirin ingi chunga thleng chu a hriat lo tho chu a soita boka te chuan atu zinga a motor chu nakal nana mangle in a motor chunga chuan phone charin heta a phone char he ingi ta ni in a soya chumi no chuan kim honga chuan phone zarna sim card thar telein a motora a phone char chu suma chantir theinan a thian te pathum chu thurwal puya a som tho chu soin phone po chu shalngal mai lo chuan a thona dora chuan kal in a thian pa a motor ho bok to khan a motor chu man hole a rondil ni na soya heta hian a thian pa chuan kim honga chu a motor a man sak manatan Malaysia paisa ringgit zanga a pek tho soya te chuan a thian pa in adu na hmuna a motor a man sak nuwa jinglama a motor chunga a phone char chu shal turin a thurwal pe kan soitak mi pathum te nen khan an chwa khole a heta hian motor a chuan bek an muta ni na soya ma se a thian pa the ngil ani an rin awang chuan a chunga enge omte po an in lo thole phone shal tura an thian hokal chu police na an man tak dan chu a soita veka tin ingi ruk bo ani na le tha ani chungchanga chuan enga ma in nam hnoina ani lo zia tho chu war takin a soina sa hlei bok ani le chuan police chuan chu a thian a motor ho to chu tungi ani a khoya chenge engnangi a thodi de chu kim hang chu an han so le ta ma se momal takin a motor ho to a thian pa chanchin chu soitor ani lo awangin kim hong chu police ma chuan ariat noi tapel mai maya chu tak chu police chan chuan rin helna ol sam tak mai ani ome te chuan kim hong a shelfia theilo zona tam tak chu police chuan zotin kim hong chuan chhana fe fil fai tak police hi api theidalawa amei ro chu kim hong chu mi puite sha turin police chuan an dop na lama na sataka an soi sak thole tuya te an himna sanba ka electric shock manga vai tam tak en kwan loitiar an tum thote chu soin police chu mi puite ma chuan a chho chhle maya ma se kim honga chuan ama tan tu tur reng chu a mu thei se lo ya chuan rin hel dang pathum te po police chuan amal te te ya thote zot fia le vekin an vai mai chuan ingi rok bo na le thina anin nam hnoi lo tho chu soina sa hle ma se police te ero chuan anin nam hnoi nge ani ti chian na tur an nei that to ima wang chuan an tong kam thiam ni te chuan a chan him zo ta lo ani te chuan February ni somti pakhat kumsang ni som pakhata chal chu nei le ni in hemi kumvek March ni somthum pakhat ma nge hian ko chuan ingi ro bo tu le thatu chung thu chu mi puite sia ta ponsar nge chu an tiam ta boka heta hian ko chuan rol tharlano pangte te mahun eng tak nei chawin me chepui soilo kumsom paruk mi lek chunga an che dan chu rap thlak ati thu soin poi khoi tu te chu adim hle a in until ti swal thupna na rong hal an tumna tele anin chan himna turata na an do sei zo zai de chu engma rin tlak om lo tho te soin dan hnoya chuan shemna na tak an phu tho asoi hiala heba ka hian poi khoina thlenna ya puitlinga chiar om chun kim honga chu ko chuan khai hlum turin achung tho chu an rel tak mi a etia tal nei ani lai hian ingi chungte po chuan an fano in dikna chanwo a hmonge thinan chuan theito pan chu aba ka an fano chu lokir le theito lo ma sila ama thato te chu danina na taka shrem nge chu an do dan berani a amei ro chu kumsang ni som pathum le kumsang ni som panga inkara khan taking homa chuan kota apil chu thelut vele in achung thu chu kot ne na chuan ngai to thatle sham tur chuan angin na sa hle maya ma se ko chuan kim hong apil thelo chu lo no sakle in adil na chu apom sak theida lo ani amei ro chu hei hi khi stop na chu alani ho lo kumsang ni somni pathum alawin her chwale meu chuan Malaysia dan chu sarkarin en tha in dan omsa te po an thlak tanwala hengzinga hian thitura
danina a hrem the chin de chu ngei to that le ni in hemi awang hian Malaysia court in mitam tak thi tura an chung tho alo rel sak to ti din hun chu ati danglam ta dor maya chung zinga chuan ingi thatu kim honga po kha telve in a khe so ngei to thatur te zinga chuan a telve ta a ti chuan me ni som paru kum sang ni som ti palia ko chuan apil chu thelu tin kot po chuan kim hong apil po chu an lo pom sakta a khailum tura a chung tho an lo rel do sa chu ti danglamin te kim hong chu rong taka li il singi a tha awangin kum som ni chung lung ina tang tura a chung tho chu ngei to thatsak ani le ta a heti lai me khian ko thutlok na thar chuan ingi chung da chu ati lom lo hle maya chu mai ba ka an fanu tha sak tu chung te la ka tanga kum som prok nuwa po ngai dam dil na an la shet lo thu te soin ko chuan an fanu tharau tak ngel po aza sak tu lo angin an chwa ve ta mia ta ani ole hei hi li ing singilaka poi khoina lung chia thlak tak mai thleng chan chin chu ani ta a engwangin nge kim hong ali a than de khan poi sei lo ingi kha an thana chan chiang taka hriat ani tlawa ma se ingi thatu de kha an ma ni nge an ni thong si police rin dan kha thil ni na ani chuan te kim hong a swa swa zia chiang takin a hriat thei ome